construction site a chuan mi thiruang a in chek vum thura van lama tangin mei vap aron sur seng bok chutiang bokin hiosan khopui chung kot thler lun em thin te chu are ruya mun tin maya chuan mei vap aleng chum mai quarantine kema chuan nu le panei to lo mei chano pang sebi ni po kha aloin hit ve fapa midang om ve te po chuan thilom dan dik takan hriat to awangin an kun tlok mai ani Ramro Rail Call Assembly Member Ion Hi Chuan Banna Lekha an draft sak chu an chiar wanga an ramin hun khir takan to laya ban mai chu alo tum lo chiang kher mai a lekha don po chu a pot thler tadaya detective te thian dun po tukveradak chuakin hiasan khopui chu an thlir dun wanga an mu phak china toy si an chen na ina kang chezo ta nge engtin nge aom tak zel an hrebik lo an sipai ho tu te che dan chu rong an ti in an dem tak zet ani school no pangrual ho po ram hnuaya an latang khang zela an thian pa dai su chuan akeya hliam aneya wangin akal tha thei to meu lo chulai hmuna chuan zan hun mangin an cholta atu khuwa war hnu po chuan dai su ke hliam chu anatul mai su hiyo ka chuan a thian te chu malam pan chhun zom zel turin an soma amai ro chu an tha azalo ti hriat fashan hian atu ama chu a ko che ei lo onjo chuan su hiyo kan thena chuan ama chu lo vakal san mai tura hrilin construction site omdalama khan alet leta ani chuta namra ron tho chuakin onjoi zoya tumve thu chu an hrila dai su po chuan tlom ngai chua zui ve an tum zeta thopo alo thau kang thei to meu lo onjoi te thian pathum chuan construction site chu an vathleng pheita mun tin mai chu alo hnok nuaya an thian pa mel ero mutur aom hau silo onjoi chuan chiang sa na ming chu lamin an ko ngal lawa you're such a jerk building chung la chu are tlok mai si namrai chuan kirle mai rotta turim ma hriat tak lawa wangin zonzel po chu omzia omin a hretalo ani an thian dun chuan in kwa chungin an trap zoya an thian pa chu an mang tha hlen don ta an zawai chuan khopui lam panakalin hliam tur dai su po an la chom tel ve zela mun tin mai chu ala khurum rum mai ani chuti lai chuan khopui chunga sipai ho an lo wa kul ve mek boka nu nau thiar chu an ngai baka shikai rol la thikim lo waya ngaya wangin an na ala hau tak hle chiang sa nanu doran lu chuan nu chuan mun himani ti hriat nan lekha an bel ngal wa a akhat tokin pon lama po silai puak ri hriat tur ala om zau mai onjole namrai te po an lain zui zela namrai chuan school building chunga an tan laya sipai hoin an ron chan chua du lo na chan kha soi chuakin an mani ang zombie le mishing ni kop ho wanga ril ru thak ta an ni arin thu a soi sapa an zinga telve zel po chu thil thabera ni arin lo thu soin an thian dang te poin aruk taka an du arin to lo thu a hrilta ani onjo ero chuan chutiang ngai tu na thalo tak chu pulo turangenin an thian ani thu le an class president alani reng thu te chu an hrila
om lo ta se andam chuak khera arin to lo thu a soi bok chuta a thian te ne na an tan ho la ya meilum an kil bial thap lai te chu soi chuakin khatiang ang hun nuam le hlimom kha ate te atanga alahman ve ngai ho lo thu te an soi chuaka voi khatal mei pui cheple turin on joy chu asom hal zat bok reilo te a su jo hrui thlun kang bang lo la in phur wa chu an va mu chuak ta hlol mai le kongchin hriat nan tuina mo alo siam thap chu felan ti in rem chang hi an han ti khopa ati tu berero an hra chuang haulo reilo te an chuk thak le hnu chuan tu flashlight thlau emoni hi on joy chuan a mu fu ta hlau mai uluk takin an bi chianga avon na la ya chuan apa ming alo chuang kal mai le chu vele on joy chuan atana apa in pek na zong chu a hra thiam ta a flashlight chu nget taka humin a in nit ta hlop mai ani topa chuan khochung an lut ve ta kholaya chuan ramsa le savathi ruang an charnol nola amairo chu mihring mel hmu tur reng an omlo bangbo le hlau thong rutak si in kothlera chuan anin zui nap hloma thok le khata namrai chuan thil engemaw tak hriat anei le ta thut mai angai te bokin shikai rual ta chu an mani lampanin an ron tan le ta huma arang theyang bera big bo angai le ta thei to pan tlan lai chuan dai su chu atluta hlau mai le chu vele su hi ka chuan abul hnaya su adur lawin tung chu an lek chuak nga la midang te po chuan man ro om rem chang a piang an lo chu ve ngal bok dam le tlang khata thi le ruam khata ti in a hu howa shikai rual ho beile chu an tumta ani reilo te a namen lawa tam zombie ho nen chuan anin pomchil ta rup mai hale chawreng a soi thei bok si lo thok le khata shikai zinga pakhat chuan hari chu awa bo ta thut mai le chu vele man mo takin anau ujina chu anin kara aron tlazepa chutia anin chai lai chuan van duai thak takin a ngonga alo se sakta ani thisenaron chuak ngal puat mai acha thak ma chuan a u chu theito pa thalkap chhun jom zel turle ram ai oa tel phangei turinan fui sawa reilo te a ani na ron danglam ve ta hari chuan anau chu laina takin a thlir renga enkol ngai na aum to silo uji nala chu se tur zongin aron hoikwal ta ruai mai le chuta namra ron cha chuakin aring ru aron thruai tlia sakropa van nei thak takin tuma ase man talo ani namrai la chuan shikai dangan ron lan levat tur thu soin warning ala peta deu dewa man mo takin anin saseng le ngal kong puya anin zui dia lai chuan namrai om dan chu ron dikle tatlat lo a thian te chu a seve mai dona a in hriat ta ka wangin a top san tangota ama le ama in hremin alu te chu bangchara an tau thul a topa chuan a ti dan ngai bokin ama le ama a in se tangot mai ani an thian nu a om ve lo tian hriat ta ka chuan
su hiya ka le on joy te chu man mo takin an tlan le nga la enge mo chen an zon kwal nu chuan nam rai chu an va mu chuak ta hlol mai amai ro chu tri bai zet hian alo khosa a ruang pakhat chu alongin alo keimol mol mai ani on joy chuan makti takin an au tuara chuta nam rai chu thin rim mel taka ronin herin a thian nu chu aron bo thuta thut mai le on joy chuan du tok to tura a hril mol chung po in nam rai chuan a thla du ta hau lo mai chuta su hiya ka chuan suadu ron lek chuakin a thian nu chu an tin wanga amai ro chu thatho turin chakna reng anei lo atopa chuan nam rai chu trap hom chunga tho chuakin a in thiar filim tadaya su hiya ka te chuan theito pin va zui ma se an zon kwal viau po in an thian nu mel reng an va mu zo to lo ani zirlai rol te chu an thian nu nam rai tel lo chuan an kal chhun zom ta zela atopa chuan ram ria sipai duty tenen an va in tongta ani sipai ho chuan silai nen an lo venga chu vele zirlai rol te chu ban pharin an mani lo muak tu te lampan chuan anin zui phei ta thram mai tuna chuan an him to tian ria amai ro chu an hun ton sang te an mitha a aron langnal zuta an thian kom ngei em mun him thleng zo ve talo virus wanga boral ta te awang chuan in chum haran ti kher mai sipai ho chuan zirlai rol te chu quarantine camp pa da lutin an mamo tur thil chi sang an sem nga la pindan chunga anin zui nak lai chuan sujo thian pa usi na po aron lang vele a onjo churon kowin apa chanchin lo zot ngal zat bok engma shave heklo le ama zong tura aron tho chua thu te soin anin tongta nge engtin nge aom tak zelan zota onjo ero chuan achang mai theilo abom khaya apa flashlight a hmuta ka chuan usi na point thilom dan a hrathiam ve ta a onjoi chuan adam khochuak pola tranringot po chu alo hre omzia aman chuak uai mai ani zirlai rol ta chu pindan pakhata khalkhom an nia sipai zinga pakhat chuan virus le an science teacher biang chana chanchin te kha uluk takin alo zot ve mek bok zirlai ho chu an helvek to a sipai ho chu an chang thapai meu to lo su hiya ka chuan chiang fek fokin engwangin nge tranpuyan mamo em laya an kalsan thei azot ta mia mai officer ro chuan an zona chau chang turin alo nor ve thunga chuta onjoy chuan anni ho laka engma abei sei tongai lo tur thu soin alaka po engma be sei chun zom lo turin alo tilet ve sak bok sipai ho chuan engma anzo chun zom talo thali zetaral le nu chuan party panhi hroi tu te chuan hiosan khopui bom chungchanga hearing an nei tur chu an postpone le a an martial law puan mek po an ti top ve tabok chuti chung chuan hiosan khopuya cheng to phot chu quarantine chunjom zel turati an lani a virus ni na dik takan la hria chua lo baka a en kol na tur dam doi po an la mu chua theilo wang ani zanlam curfew hun lo thlen chuan onjoy chu banga alon liam zala thingzara ribon in khaya te chuan namrai le chiangsana te lokir le tura ako na thuziak alawin khai then nel mai an thara waza sakin
alangai tuareng thina ni ti en tirnan ai turken te chu chulai hmuna chuan an hnut chhia a thian pa nem tek po ala hum wang bok kirle mei tuma a in hernu chuan aron let le thuta an school building hluya meilo dewa wa chu azuk muta ani atuk zinga chuan onjoy chuan shu hiyo ka wazong chuakin ahma zana thil mu chungchang chu an hrila namra yani nge yan ringhal burumai onjoy chuan an school tlo tura zanlama chuaru ka tum thu an hrila shu hiyo ka point azui ve ngai tur thu alo hril ve bok chumi zan chuan onjoy chuan chuaru le an tuma abang lon liam na thina chuan abei shelo dewin zirlai dang te po an lo om kim thap mai an zawai chuan an in zui chuak le ta thram thrama atopa chuan Hiosan High School chu an va thleng ta an school tual zol nuam tak thin ta chu bom chuan alo ti khok chhevek to a engkim mai chu alo chul rup to mai classroom chung ta chu a hnok nuaya ruang kang bang hmu tur a om zau zau bok zoi muangin kailona anin zui chho zela atopa chuan in chung zol an thleng chho ta hlol mai ara la tonga an hmuang nge in meipo alo le in tu al hlat hlata amai ro chu mihring mel hmu tur ro a om lem lo bangbo taka me an kil bial thap lai chuan an hnung lama pen ri an hreta thut mai le rang takin an hoi rual thapa an bei selo takin an class president kha an va hmuta ani chuta namrai chu zoi muanga ron kalin a thian te chu aron nui sen sena an vaya angai thin zia hrilin an kianga om ve po a thlak hlel thu a soi chuak ta chu vele onjoy chuan an bula om ve to turin alo som ngala amai ro chu namrai chuan ti tur poimo takala nei thuin a chang ta dai mai amang buka mishing le zombie nikop tam takanom ve thu soin mishing pa ngai hne na kirle chu arem lo thu a hrilta ani onjoy chuan a thian nu ku chu chel sakin ti tak mewin an som le a chuti chung chuan namrai chuan an hne na a khosak ve thei to lo tur thu alo hril amai ro chu om ho thei to don lo ma se thian thatak an ni na ero abo to ngai lo tur thu an hrila chutia in thren than angai le mai tur chu a thian te chuan an thra thiam lo ngei mai chuta su hi karon tong chuakin khoi hmuna pom se thian thatak an ni na chuan a phuar khom reng tur thu aron soi ve ta ani namrai chuan nui sang chungin zirlai rual ta chu an mang thra a chu vele in chunga tang chuan a zuan thlak san ta dai mai le a thian te chuan hril hai takin an thlir zui vong vonga